Hello, hello. Cái channel Mesa Skin Care ka lo lom le ve ka chu Mesa chak chuak ka nia. O hey Foxtail eye patch reusable ka manga. Video ka shoot du to sia ka mini cho panga wel che nga a zo chep to. Re lo te chu kan la vo lo ka nge o chuan mo he hai ne ka wang hen ka khong hi zai chu ka skin care dan an nep dewa hydration in cloud dan chu lo en te o ka hi ti lai hin mu thiam em he a glow em hi ti top me ang ta hi glow em hi ti ro kan dak de wang o hong sing hi chu hi a ro phak me he e eng wak ma kan hoi lo boka tin ka hai ne ki chu tia ka tight kha ni lo wang kha ni alu chi ni ta angong hi tia nga product khan ti ro tur kha ni lo ta ni chu mo ti ro tur kha na tight lo ni chu he mu thiam ka hong ti lai ve ti ka jo lai ni lo en ro a glow kha in cloud top ka don ti thuak ni ka don ti lang ma sa ni kha ole tun chu ma chuanin ni kum to pa siamom tak kha ni ma se hun ka nei thlot lo a lo thei lo na wangin kum thal lama siam angai chu po hey a kum top lama siam chi em ani wangin kum tir lama ka ron da sham ka ron ti sham ka du sia siam sham ka du bok sia chu sang ni somni panga recap o kum sang ni somni panga recap en let na thlir let na ani chu nei lo kango arei don lo arei lu tuk lawang kan ti thuak anga han sui chiam tu rom lo thil pani khat ero chu han khur bing deuh kan ei mai theya enge mo ka tong ve a sang ni som hi panga khan ti ro chu wang chuan khoi mi le a top chu wang chuan khoi na top thle mi le sak do ne a ole I hun ton inang lo tak kan ne ya ti mai ang kumbul kan han chan chawa skincare products best sang ni som hi pali chunga best ti ang rangte video kan han siama chuan hun local zela hun kal zel han tila hun January thla chunga tho Foxtail birthday sale ron ni vuta aron ni le chuan product kan han video Foxtail chung chang han siam cholem bom mopa makeup brush aron free na kha ngei mai kha o chuanin kan du chuanin chumin no skin barrier chhia en kol dan ti kha ka choita o ti khanin kan kal chho zela tin Foxtail lama spam call tama Foxtail minga spam call kha tam many kum chung khanin khate po kha video kan siam pha hial khani ta ti chuanin skincare ba ka hair care lampang te Olaplex te Priyanka Chopra brand te kha han soi tho boka tun nuwa Indian brand na hair care brand na ka du tak chu wish care hair care le skincare an nei ko pa an skincare po hi zia viawa thaviawa an hair care hi ka du top boka an hair care han ka du chu an shampoo ho hi ka du lutuk an shampoo le an conditioner hi ka du lutuka I an tha ka ti chuan thlot na I an tha ka ti he India Olaplex ka ti ke ma chuan motin an hair growth mo le an hair growth serum te pokha kha te pokha amang to chuan fak fiawa kala try ve chi alawa mi try kala tum an discount code le link ka nei nge noi han kalo da lang nga lang okay affiliate links le codes ni na ho kalo da langa ta chuan te lang chuanin vunro lam enkol dan han soi chho le o kumtin deuh thoi vunro enkol nei soi nga ya o boka kan borokal aro ema bang hianin adin lo deuin indin lo deuin ni ka ring ve thawa Japanese cotton cheesecake han siam chho le mo pa cheesecake siam dan ron tilang le mo pa ti chuanin cleansing balm review part 1 na ron thlenga hi lo en ro in chang kai pui ka renga le in le en lo ni chuan part 1 le part 2 ka siama Indian cleansing balm tamzok hi kasoya ta hianin part 1 le 2 hianin Korean poka ron titel thawa cha ka ti lo te kasoya ni ti chuanin Elinor Hoina an brand an ti top tur thu kan dong thota ka ngai ka wi khop me chuan sale run pen ne an stock ho expire hun chu la thawa min shout out sakro kan discount thawa an tia chu wang chuanin video te kan siam le lob khania ni ka wi khop me Elinor omlo hi chungo vena chuanin mani tok te vun hi acha reng the lawatin a cheber hi thei chuang lo ka tia mani tok te khan hei har sana kan nei ve vek tho ke ma pon chu tiang chu hei vun thi te kha hei borok in thak chhuna khan kan nei na sa khan te po kha enkol dan te kan soi le lop pa chuanin enge HK Vitals aron vul chho chana
ads ate ka hanti lopa ads te min hanti tira an mani lamin I comments moi nai tak kha ka dong ani khatiang review na react na hun te ka han ni le lopa alimom phiana chuanin Foxtel sale hi om deuh zut renga video hi chuanin in mudeu reng dona in ka channel in en hi chuanin I sale hi a om khatina chuan chuanin video kha ka siam reng mai ni lo thei lo ve na lai omai hi chan chu kan discount code le link te kha kan promote ve du thawa kha wang khanin Foxtel hi tireng Foxtel la te kan min tia ai nga po chu lo ni se apoi mobile chu amang du tele as discount nai lo chang te khan om china khang te tan khan tele alo la shangai che lo te tan po khan ni ang chumo shiat na chance khan ni ve te video te khan an siam kha chu siam lo thei lo ve na chan khan ni ta ti chuanin fura zoa fur ka ti renga classica zoa April an ron chuang kai chowa April kan chuang kai chowa khang hu le wai bol kha tum lo deuh khan kan siam thut me te ro rinai ta khan atla tha viral chiama timayang viral ve chiama lo siam sup a be se lo deuh te point tin khang hu mun nei ka hriat cheu pha chu wang chuanin kumin khang hu thar hun chu mi ron thar tem dia tanga yang khang hu om hun kan hak lel to te ve ni ole min so pa ni to hi ka la thalokang hei hi discount a lom renga Foxtel offer lom renga hei hi buy 3 get 5 fa khanin an la sale chuanin tia la thak to nu hian tui emo sabun tlem ne na silfaya aboma khung le mai tur khania ti chuanin kan kal zelang kan lut thuk law kha chu discount code link kan hoi ka lo da sa shim shimanga chuanin skin line offer te om vele zo boka offer hin present zen lawa unpack chuni chuanin unpack chat ba discount code kan e shim shima mesa 25 ti ka discount code ania in lo mang thei ang tik lai pon chuanin kan kal zelanga eile in lama langa spicy noodles khang hu te kan han tia chuanin chuwei ba ka samurai noodles kha ron lut le rup maya ron an restock le ralte agency te khanin mo chian pa te dol khanin han mukbang le hloya atui khop mai atui ka le te nga tun nuwa box khat top khamin ron pe hun lai khan kan e na sa topa tuna hian ka e le chak vewa aron thleng le tori lo ge wang reo in ka sia chuan a hel e kha tui sok ma in ka sia ke ma chuanin mo achum po kha tui tu ka a hel e khan ke ma chung ka du sok ma in ka sia chuanin skincare lama kan lut le AHA le BHA dang lam na te apoi mo na te kan soi thok ka chuanin channel kumli na lo ni de ra me thla kumin hi kumga na tur ni kumga kan pum ve chep to pathian zara kan channel skincare family te family ka ti chuanin ka audience ka viewers ka subscriber te ni vekani skincare family khai ni top mai ni chuanin ele in lamat la thang ranga ni kum khan base lo de in pathian zara humble bakes lamin e tur mi lo pe Instagram lama crumble cafe ti te e tur kha ka dong nu alani Angels Homemade te pon mo miron pe tui tak kha kalom mai ti chuanin KFC kan review le thuta KFC review po kha ta chaviawa me se in rin phak bak in ta cha mukbang lampang hi atla cha thevia warin in mo ti chuanin huna kal zela August haron in her chuan me chuanin HK Vitals ne na kan bo ro kha video kha ron om ta ron puak chuak ta kami video kan in la sharing ka ringa untleng yan HK Vitals video ka siam ho ka chu ka private ta beka acha zokin ka sia chuanin katkal zelanga recap ka ti zelanga khata hang ka ron let liang kan boy chan bul pui tu wange tepo karon soyang tin tol lo laminan pickle tui mai mi ron pe khang hu pickle mi ron pe king chili mi ron pe boka chuan bamboo shoot te atui lom to pa bamboo shoot kha hey acham reng ke ma chuan mo atui ka te chuan an king chili kha chu
a thak lu tuk lo wang khan tuna hianin king chili thar an process mek an siam mek king chili pickle thar tur a thak wang min ti a thak don lu tuk min ti top me chu chu kalau in ring lok deuh top thak lu tuk tur khan mo ma se ke chak to top to lo hi chu an thil siam hi tui china ti chuanin underrated skincare ka han review le boka request atama hi ma se ka be se phachiam lawa chuanin malkhal aron chhuaka malkhal program kha malkhal skin malkhal content kha ron chhuaka chan chu hi a chhuana chan chu kan soi nga langa khami khate HK Vitals se na boro kan han ne ya mani to ka tel runat lai hey depression chu ani lawa ani lo chianga ma se heril runa nual lai down lai ni meng chu ka down vek kan tiang chi hun lai ani wang khani enge content siam te kha ka phur lo lu to ka ma se audience te siam nge kha angai sia siam lo ngot thei big si lo chu chu thil thara lo chho pha thunga product kan mal khala hlok puin om viau boka alomom ka tia ino hlok pui viawa kan la ti chhole zel thei tu ta nga en kumina po mal khal bi khi kemin a hau tak de wangin video mal product pakha chu video pakha han sui hi au yom de chin te ma se a chu chu kan sui chho zel thawang collagen chung chang te kan han sui chho ta ani na tak te enge apoi mo na chang kai na chuanin kha to foxel offer khala om le offer nei do kan ni chu kan che thiam to mai nga thlatin offer nei ni wang hianin chuanin Dr. Glow clinica khan lip booster kha kan ti ve thunga avoi khana kha chuanin enge aron chhoveu ma se ti rengai kal rengai ni wai hepoi ka update mu kala siam lawa ti rengai course nei ni wangin course lak zolo chon omziom lon lo voi khatlek pati khai omziom lo chuwang chuan a course in ti theidon ro lo ni chon ka suggest tho ka recommend tho hi mo a tha ka ti thawa in ti theidon lo ni chon omziom chuang lo chuanin ngona kan buai pui ngona hi aturu ni a hlau om boka views po kali nine lo tam to he 79k lo kai ve dei to ka en nun ber ka chuanin 30 to 15 carvel khania chuanin aba ki ju skincare ni chhode mo pa chuan kum top nei lama FDA an ron chong chhuak ve a khatiang te po ha ka han soi le lop lopa chuanin sunscreen whipped cream ang chi kha kan ron review le thut maya khata po han discount code ka ne ya ka video hi lo en ula khata han ka da vek chuanin offer om ne wa glure thayon chung chan kum top lama kan sui le a chuan best and worst skincare tenen tiang chuanin a top lam ka mor kan bok chho chana tin December thalo ne birthday month kan tia skincare free sem kan han nei le a chuanin a free sem zo balakai program te kan manga ka Instagram kaltlangin storia ron reply masasa kha pathum kha skincare free gift zan pon to lo sing dar thum vela kanin pe thum le chan ve dar lin kara kanin pe tiang vel chu ni ta huna kal chombo mop chuanin hemi kar la ka hian Instagram lama chuan skincare hunt a lar view Instagram lama chuan kan tina sa kumlai hol vela kan tina sa ni alomom skincare hunt te kha aizol lungle mamit serchi pa te kan ti theya kalom khop maya kazin ve ka moin lo ti chen kha chuan in khata han ka kal kwal ve ka moin lo ti khoya ma han ka kal lawa kalom maya he chian cha ten min lo du saka min lo ti puya tin min du sak tu kalo da sakang che he mel shiat lem lo ke mai na etia in mel shiat lem lo te poina kalo da sakang che min ron ti top ten ma kalom khop maya an chuma khan lom thu kan soi ngal ni se ti chuanin skincare code mang tamber lo man kan siama chu te chu puana hun kan manga tin skincare sem ni akavlok te kan po sa khan kum kan khar ta kumina po loman siam le hi katuma kan da manga pathian remati chon chuwang chuin ka discount code mang tu te kha in lo in chin sia ngal ron ne tun thla chang yan chuanin china ka soi tum kha ka let le tawang HK Vitals ne kan borok kha ani na taka chuan a brand ne na buai po kan ni lawa a brand ne na buai po kan ni lo buai na chu kan nei mi alawa
miscommunication wang ani ta ni mase apuita kha puita I soita gang khanin ka video khanin in enjoy in lo sianga I ads awanga ads kan unrun ads unrun post lo na turan post awanga thinrim kha kanita he lung oil lo kha kanita ti meng thinrim ai ma chun lung oil lo he kan agreement lo angan oma wang khan chu HK Writers kha kan in tho HK Writers kha Medify agency kal tlanga thok ho kanita in thok dun kanita Medify through thok ho enge in collab kan ni chumo I engkim kha kanin biak na kha Medify zelani Medify noya zelani ta engma kha direct in HK Writers ne kanin belawa ichuanin khami kha phone call te pon kanin bia message te pon kanin bia ka ti khamo I enge kha video story chuin ads kan ran don an ti kha Instagram story chuin ads kan ran don ti te po kha te po kha ka okay vek ta ma se nilawin main post a Facebook reels a te an ron post ta kha ni ta story le reels hi in thawa chu wang chuan enge aman te po kha in thaw ve chin ni ti mayang ke mani lama chang chuan ani thaw tlang puita ai anglo ve ni story chau te le main post te chu danglam lo the lawa chu anita I khatyang han he kan agreement lo dan ka in biak lo dan ang lu tu kan on post awanga lungoi lo kha kanita I HK Writers sai ma chu Medify chu han kan lungoi lo Medify ho po atira chung ka how zo kan ni chu chuan anua khan khatia hey video ka ron siam chan po ads kan remove to ti sila reng te kha ka hrethiam lo kha te kha I englo lungoi lo na ti bel cha tu khan ni ve zela I ain enge mi kha an palzam palzut kati palzam ve katia ain zalo thak ve de hle katia chuan chuan hei ke mani kan ti zawm nan khan khatia kan chet ve kha ngai ve thoni chu pakhata chuan chu ti ro chuin dor siam tak te le dor nom lo tak te om kha chu kan du bik chuang mi lo ta khatiang se khanin hei in dor na kha chade ti te kha chu kan du ve lu tuk tho ta ke ma puan chat ka du te ka du china chuanin khatiang te ni wang khanin Medify chu hang khalom lo ma se anua te kha te borok le video kan post nuwa khan o khatia video kan post nuwa khan HK Writers pon miron be chawni an PR lampang khan mo kanin sha thawa sia chuma se ama khan min bia khan tum lo shim shima chuan video ka post tu ka khan na samang kheng hen Medify hoyan niron kola video hi la tharo khoi takin niron ti ni hey defamation case kan file he ten ran te an mani ning ka pakhat ma ka lam lo ta chuan HK Writers po kha ning chet na kha engma kha ka soi lo reng reng khatero an product ka chelu tuk lo mang to su ti po ka nei lo ta an product hi cha ka ti ya chu ti wa chuan kan agreement na dik lo wa ka thopui don lo ka ti mai khani ta ka soi chelo shim shim ta chuan in mak deu chu tia hun rei tak nu kha hun rei tak chung kha chu ka bedu lo ni chumo ka in la lu lu ri ya a brand lampang po kha chuan Medify po kha mi ron nor na salu tuk ma se ka in how shepa I ka fiscal tur kha ni mi ron call box hi kan soi zaw lok nga ti khan ka fiscal tur kha mi ron call a earphone ka vote te khal chho pa hain ta ni chu mask ka vo box hi lo khati la ya ka fiscal lama traffic khala jam zu ya he tlai sa tlang kong chaw ke ka chong she kha chuanin le ke ma she kha chuanin ka vin an tingot mai the ni an lo la sha chuan mo an lo la remember chuan vin min tingotang ka vin lu thuka ka vin ve thak thak ani ka hlau du bik lawa he min lak te te dan tur khamin zong cha an ron zong cha min ron be cha la chuan tin influencer nia he abi ge pe chu honest review te kan ti ta honest review te kan pe chin ta cha te kan product kan lo kan video an lo ran khan de la ma chuan he mi tam tak khanin ani po hi ari nom lo ni ti na kha om ve the ni chu chuwang chuanin ads te poi ka ran hi mai mai hi ka du lo ta na zonga hi chuanin nol hi ka nga ve to pani chu do chui lo chuan mo brand ka tho he ka fak ka ngai san vak lo te mani to ka lo du vak lo cha lo ti vak lo te po hi offer ka dong na sa ma se ka tho pui zen lo ni chu chuwang chuanin he ka ron ti chun ve te chu ke ma poina an tha ve pa ngai ve tiang chi hi ni ta a chalu tuk cha over tiang hi chu eng a mai han om thei chuang lo ma se kan he a tha ve pa ngai kan ti chin chu a tha ve
pakhat viau tho ni that hi chu mo tunai te po he shik music se po ka than tia e an cha ka ti wang ania ka ti na chan chu ka tiang te khan e kan in veng ve tho ni chu chan chu honest review pe chin kan nia audience kha khati lo zong ko shoi hel kha ka du bik lawa ti chuanin chu tiang zel chu ni ta khatiang zel kha he mania khanin kan goal kha kan in set ve tho ni chu ti chuanin edge ten in an ran ta pop pa le la ma chuan ani po te kha he min lo mu kholo du tan chuan khatiang kholo ti mai la a le la opposite a kwai hel zonga ngai dan lo nei du tan kha chu a thei tu kha te wang khanin e edge ran ni ka du zen zen lo chu e voi ni khat kan ran ba kha karan tam mi karan tir ta lo ni chu chuan story chu kan agree chu ta chu po kar ni chung ve le kan ti wang khan na se khang song po ka lungoi lo wang khanin an pai thla ta vek ta khatia vid ma se chu po video ka siam nu chu khan ni ta ni chuan video kha kan siam ta soi chun zom ta la modify chu mi ron vau na sa ti top mai mi ron tur na sa top la thlatur khan bo i an sual ve top ka tia i keima chuanin entikama ka thopui the le to lo tur ani pokani an mani kha chuan hk by da se chuan direct in indoor to an ron tia lunga dam huna chu kala thopui du mai theya e ma se ka she lo le chu po chu in ngai to fe ngai ka ringa san chu min ngai sak bik lo an ni po kha in khatia re luna taka om reng kha engma aron sei chuang lo ni chu mo e tin khatia nga kan agreement lo da na nga aron ti te po kha thupa engi motel an ron choi ve ka ringa an ron choi lo ma se modify bula chuan chu kanin biak nuwa chuan an ron choi ta modify bula khan chu tiang khatiang chu ka ron choi kha in shil lo mi an ron tia engma ka dong lo an ron shil lo che mi min tia an PR HK Vadas PR le modify staff pakhat le keima conference call kan neya kanin soi fi ani chumo kanin confront piap me ka zam du bik lawa e aron shil lo che mi min tia HK Vadas PR khan chuan engma ka dong lo ka ti ka dong lo reng boka chuanin modify ho kha zot ta in thon lo mi an ron tia ka she lo wa tia pakhat khan chuan in thon nge tur ni kha nga ting in thon lo voice mailing ka ron te thlapa voice note in ka ron thon thlapa nga ting in lo forward lo an tia e azot chianga chuan min lo forward lo nge boka tiang vel chu ni ta chuan mo ni za thak te chu modify thok pakhat khan me sa kha ti hun lai khan ICU wa ko ma tita oi tu nge oi lo to po ka she lo ma se hei chung le la chuan infield thiam me am chuan lam kha fasha to top ta chuanin e eng tu ma ron soi chal ka tumna ni lo ka video ne ka channel ne khami chung cha ka ron soi ve shim ani chu o eng ma ron ti pun lun po ka tum lo ma se mak ka ti lo chu khatia video ka siam kha tu ma kha ka soi session lo ni ka video khanin ka thopui to lo tu ka ron thima ta HK Vitas a chan fel fight again ka soi tu ma soi chat ka ni lo agency ka deal prepay chu ka soi lo shim kha ta khanin ma se HK Vitas PR khan I video hi mizo ka chianu pakhatin miron translate saka e kan product po hi isoi chia e khoi ta mi la thak sorry chuan ani lo chuan defamation case po ein file theya miron te ni chu chuan azot tu chu a shil fia tu a translate sa tu chu ka zot lo ang chama se chiang takin ka shilang cha video hian in product pakhat ma ka soi chelawa ani na tak ka shilang che min ring lo ni chuan I thu chuan kala thadon bok lo ka tia ka soi ta ka translate sak thlapa khami video kha subtitle ka da je ka video dang hi chu kha chu ka da du lo ni chu ka da du lo chan chu min hek tur khan om ti hek shet chiang mo chu wang chuan e ani lo lo chu translate du to khan om don ti ka ria chu wang chuan e skincare hi mo pathian sa hei ati reipol skincare channel chu nei reipol kani to ta nei rebel kani to ka ring hiala regu de phe chuan a regu pol le anei reipol kani to in ka ringa pathian sa la e mipa kan ni ta mipa in skincare kan soya e rin lo de wa chang hian tia chen khat chu an fel lu tuka mi fel tak tak kan tonga ka audience chun fel tlang pui ma se chen khat hi tia mi ron ve hin om chin ani mo tin I kamal chan ve viau chin ani dot sei lo a chuanin I ami pom chun kan ya mi pom chun kan ya skincare tin YouTube ra po ke ma che mi pa skincare soi le ti om chun kan ya content siam kan ya
ka har sana zong zong hin ron shelo atam zok chuan an ron shelo wa tin ko den sa po he ka share ngai lo chewa ka ron sei lo ta ma se e ron chun cha khi chu nom chin ti hi ka ria chu wang chuanin khalam kha chu ma se ka on chong lo ta wa khei khel po ka tum lo ta ma se kha tuna che he wa khei emo wa ti boy mo wa pholan ngai lo khan mani khan rin pholang me a e HK Vital sa te po ka video ti khan ani lo zo han lo translate ka tiang vel khan ni ta chu wang chuanin e ma se pathian sa pathian ka channel te mala soma e ti top mayang e audience chatak tak min pe a audience chatak tak kal klanin mala soma chu wang chuanin ka audience te ka subscriber ka viewers te zara hian kalat ti ve sham ni channel hi la kal ve the sham ni kan ti nge chu wang choi in chu an long thu soi sen lo ka ba ka audience te in lo rin om em awang hian in lo fel em awang hian kan long thu kan soi tel pa ni se chu HK Vitals ne na kan bo ruak a boy na chan tak jok chu agency wang jok khani ta chuanin ti khanin tunai te chuanin anwa te po product te po miron thana an skin care te po miron thon thawa HK Vitals te chuan mo kala mang chia lawa man chu ma se man hun te po lo mang review hun te po kan da nei le ma na e en po ni se a tha nge chalo kha chu HK Vitals mangin tam to in tam to a thain ti ti chu nang ma ne khana chiang vek to do na chu wang chu ke na a tha ka ti a chalo ka ton ti kha om si om to lo ti ro tu na chon in shape vek to mi zong so in shape de tho to chu wang chu nin e en po ni se kan bo ro kha ka ton sei ve shim ani chuanin e 2025 recap chu ti khan ka du to ka nga ka channel te milo subscribe pa fain lom thu ka se milo subscribe sun zom sak zel ula ka video te po milo share sak zel ula in ran puina in support na kan di le bokani ti chuanin tuna tan chon ka du tok le photanga video le pe ka ken hule chho don ne bye bye